mihring lo pung zel le mason na tho awang te hian tuihna akang chat na sa hle tuitel lawin kan om thei lo ti chu kan soifia ngai lawin kan hri chiang hle thung tuihna engtin nge kan hum himang ramgo te hi tuihna siam tu poimo ber an ni ruwa tui kalral mai tur le chunga hi bral turin alo puya tuihna hum him tu thaber chu ramgo ani awangin ati china sa ber tu kang meilaka kan ven angai tlang ram lo nei kan la ban san thei lo awangin tuihna ti che phalo tur huna lo kan nei apoimo ram kalna a kan mei chemte timit masalo chuan kalchan lo tur meisi hian kang meina sa tak asiam thei tui thiang lim lo chu a han na tur awanga kan bol hlo pai kan fim hu lo awangin kan che ve lui tui te kan ti bol hlo na sa hle a kan bol hlo pai te kan fim hu lo chuan kan che ve lui te ei tlak lo lui thi mihring tan ei tlak lo le nung cha chen tlak lo na a kan chhuat thei ani kan mamu a lui tui te pipe mangin kan la a dargar somni pali chung chaw lawin kan thai tui pek nan te dil le thil dang mana kan la a hei hiam tuihna ati tlema mun chen khata phei chuan akang cha pha hial thin kan mamu to kan lak nu a ti top thin tur ani tuihna kan ti kan chat ba ka among lama nung cha ten an tuar thin luidunga lunglak kan ban sana hun tuihna thatak po kan lunglak awangin zoi zoin among lama luang chuak tur omlawin kan siam thina puak thei thil te kan hmang na sa a lui kwang dang lam vek khopin kan swa sam thina tuihna akang cha mai lo nan luidunga lunglak kan ban san a tro hle ani tui ren chimla tangkai zokin mangla tuihna hum him ro